Le, amte, a u nen khan thu in pawt leh tawh dawn. Le, tunge hneh dawn? Um, kha le buan rawh le. Ketah khan va ding ve la. Um, sawtah va ding ro. Um. Ready? One, two, three, go! Tunge hneh? Le sarang ah khan in lut leh ang sarang chungah khan kha le eh awm teh ten lo la le khawnge sarang awm teh nang teh khawnge sarang hi dah saw lai saw saw lai saw va dah rawh le kha ti lo bawihte a tha lo ka ti tih chu ti suh Eunice umm ka ina a zir leh tawh kha maw a tha miah lo le ding rawh le chungah khan ding rawh le awmte chungah lut rawh le. Nang khawi tawh suh hemi ta i khawi zel alawm ang chu umm le awm awmi i hman tem awmi ka ding rawh le chungah I nau i bulah lo ding chiah leh in lo tlan chho leng maw? Le in hman tawh em? Tunge winner ni dawn? Tunge winner ni dawn? Okay. One, two, three. Mami winner dawn e hei a lo kal chak tawh. One, two, three, three. Ai an thiam sawt ila va kal leh ru le. A thiam e ni leh ka zawt dawn chauh a. A mami kum e zang e ni a mami kum e zang e ni tawh. Haw a u chanchin ni teh kum e zang ni tawh. Tunge in naute hming? Tumaw i naute hming? Jeremia. Lalhlimpuia. A ni e. One, two, three, go. I nau in a lo en che em? Three, two, one, three, two, one, chauh ka la ti, three, two, one. Balloon popping te kha ti ve si tiraw mahse kan balloon.